Chutian umlai chu an fate pahni chuan an lo murenga bu sheng chuan inin sualami aron tia zianga chuan moli anin ke so kalom tin ami chu ron hlia saka an fate thoman shat vela chuan ranglu tuk hian an tho chuaka anin hachangal sok sok mai ti chuan buyani chuan an ruma chuan kal phei pui ta fata yu chana po chuan ngai na shreng reng lo atu ka chhun chon elai de chuan engma suilo hian anin mel rum le ringu china yu chana tur thelo chuan run chong chuak ta nge in tinge ipoisa sef nan ti chui du le lawami aron ti chuaka buyani chuan I buai fina tur omlo tin mel polo mel chape lo chuti lai chuan buyani chuan kol tungin fe lo nia zianga khwa sikwanga ni khushelawa awm thu churon shila ti chuan engma soilovin man motaka chwa chu tum ngala yu chana chuan inge ni ta tina phok dewa buyani chuan man motak hian ka id khoi ka id card kha ti pa chuan yu chana wallet chu la a yu chana chuan enge ni ka ti chu atile a buyani chi ai to chuan ka id card ka ti chu ati vin le lutuk ti chuan id card chu pein buyani chu chuak ta ngala zona po chang lofa akal dei wang chuan yu chana chu lungoi lo ve lutuk ma se buyani angai to ema wang chuan awum chuak ve le ta a buyani chu damdoina chuan vathengin fe chu lo oma doktorin a check mek thu lo shelin a chhale mayang tin hnem ngal mel mela buyani chuan lo ngai samlu tuk lawila chatur barbecue kha tlemte chawa e mukatia tin alung hnur lu tuka fe chuan yan lungai su tuna a doctor chu tangze a ati mek lain tangze chu pindana changchona ron chhuaka makti deuh hian tangze ati chiawa tangze chuan min transfer na la rei lova tuna chuan amu hil shi test result chuaka vanei thak takin anna samhan lo hlo fe yan hi fala biak lok ka duwa ati zui lia fe kaliam hnu chuan athisen cancer hi na sa a thlingthla khun hi arang theyang ber kum khataral ma a ati thei hi cha a tuna heyu chinai nei chan chu anpa ni wanga ni tiro chana ka ring reng ani ma se tinge ishil mai lo doctor ka ni hi tin buyani thil tumte chu a shetlang hal veka buyani chuan doctor te chuan zianga nun chan nan thei to pan chwa ton ti chu ka shia a ma se a thlingthak na tur ber mu chu ka kuta in ngatani tin lo shil fia vea ma se tangze chuan keipon ka pui thei rang chelom amil pui tur ka zon hu pui chenga so tiang mishing nei kher ngai hleinem alo ti felia buyani chuan ka hak theilovani alo ti sap tangze chuan leina taka ko in so tiang mi bulai hi ka mu theilo ka thiam lo fekani kalsan lo chin ikyanga khan lo omila chatur no pangte ka in kol pui chenga tin a in chhir lutuk ma se buyani chuan hun kal to soi ka du lo alo ti sapa tangze chuan zoi muang hian a kwana chu phela kalsan lo chela chu tiang hiani om lo tur ifa ti nena enkol chi hi ka duani chance min pe theya ngem atita a chulai chu yu chana chuan ron shepain no pangte chu afa te mon lo ni ate ril ruwa buyani chuan ka soi to a hei ka tu thlanna lom engpo lo thlengse ka pumangai ani ka ma hun hi keman ka thak thei ka ringa ni tin tangze chu changa ani chuan ila dang lam lo ni hi tin anui seka ke chu amma angkha ka ni to lo tuna chuan ka kaltir thei to lo che ole tuna chuan zianga ka vachek le photange in ngai to na huni mamu ang tina kalta buyani chuan yujena anbul loka lo om ve chu muin aphudeu soka zianga dan hi asha turani lo tiril ruin avapan haya enge ronti minzui ruami atilhara yujena chuan tinge inom dun ka ti boi hlawami alo ti muka buyani chuan
engthling ngei shat tia azole chuan ngeyom takhian ka shati hlo chu nge ex nena inom dun ka ron ti boi chawi hlawami tien rilruna takhian no pangte pa ni tiro tina zota a buyani la chuan zianga dat na shelo hlo chu lo hlom hle thunga yu chana chuan phatpui phalo ani si chuan amma ka zo che khan tinge mi shil mai lo atelia buyani chuan kami mal nu na ni hi isha ta ngai lo tin thudik soi tumna nei si lo yu chana rilruna lutuk chuan adike shat kher ka ngai lo engma shelawa thlathum chung lo om ve top tur kania lom tiro tin buyani chu banga chuna man beta thin urlu tukhian konchek kan neya tinge konchekin min phorla ya inai ron choi ho shom taka yomlai mu che selai duwa abula let lenan min mangani adikem akal san chewa ma sela dureng wangin athik nan min mangani adikem ati shok shoka buyani ngai theita lo chuan heyu chen atok athak takai om ka mu pe lo kalphot ro konchek pelin om mi aswang che tia kalsan mai chu tuma yu chen chuan lo ti dingin acha e konchek ang chona mang hyang tin buyani chu pu hota a sofa chuan ngat nukin buyani chuan thin urlu tukhian heyu chen ka shil che chu engthil ngai ti hi tina tal vak vaka yu chen chuan enge min khoi su ti tu mami koncheka in siak zo ka nilom ni tina man betlata buyani chuan heyu chen in ben dai ro ikal zela ni chuan atelai tak chuan yu chen chuna foplui ta vaka buyani thin urlu tuk chuan I ami ati vaka ani po chuan a nang mangin ka emmo I konchek gema million somi manga chupo ibel pahlui nei le tan mai mai atile ton to na buyani chuan damdeu zo khian heyu chen he konchek game hi nangma sain ngei ni ti thengil su ka play kol dan tur chu ka thu thu ni ati veta a yu chen chuan na mel deuh hian konchek ka saina chan chu a hun lai khan midanganin rol ve don ti ka shelawatin ni buyan inne na lemmai mai po ni se mi pahni chau inkar ani lom ni tina zota buyan e chuan acha e ka shil chang che midanga nom lo min kaltir toro damdoina kalet le thei to em tina zota yu chen chuan mi tui far zoi zoi pa hian theilo damdoina let le ila du chewa mo mutura fakali du chewa mo acha e fanei khai du ni lom ni kapuyang che athik theinan chuan kapui eme mangche ti shepin buyani chu fop luilia ma se buyani chapa hansha chuan ati lui theilo akorte chu ahak thattir le ta zoka buyani chuan amma kha chuan kangai sol mai mai ya che kangaya ma se tiang mi ni em hi chu karing phangai lo ati sapa yochna chuan jiru na takhian engang mi chunge kani min ngai to fe ngai reng reng em ni be se nai nei ngai lo ni si chuan tingei lung ni lo si tin ami tui chu tla zoi zoi ya buyani la chuan atike ti chau hen lo changa ti chuan yochna chu thinlung na takhian a chu chuaka buyani chuan ranglu tukin ina chua san ngal bok yochna chuan thik na le riruna taka khat chuan an pahni thalak te chu a thlir ta renga yochna chu zu inin dokan po hian a lo chatthla a wenli nu chu lo kalin zuri mavanam na save engma poila el wanga huzin boipui tu turpoi nei lo thumin shila hei thil ka lo siam sak che local ro tin dokana chona hun saka athil soipo ngai fin mel lo tak hian buyanin awak na robot lem chha chu asiam chamol mola wenli nu chuan la soi zelin ka shil to pangche meichia fanei to hi chun chalo no pang andam lawani chuan tunge enkol tang che inu enkol phei chu khoilama ati ton to na yu chen chuan no pang dam lawi ti chuinge omzia tina lo zota ishena nge afa pailarjik wangin damdoina numalom nimin khan ankal lam nen kanin to kalom atilea yu chen chuan amma zana buyanin
allergy nei ti ka shil che kha atia allergy a thatho ni lom ni tia alo chan te kha a she chuak le wai mai damdoina man mo ta ka kal chan chu tangsia hmutur ni lovin zianga damlo fang chok mo lo ni tin a in thiam lo lu tuka man mo tak chuan damdoin lam chu pan ta ngalani awa thlen chuan nurse pakhat hian zianga chu po na hian alo ompuya yu chen na mu chia chu phurlu tu khian he yu chen alo ti thuaya yu chen a chuan ka ti pal ka en kul thatok lo chia barbecue ei pha a tin a robot lem siam sak chu apeya zianga chu lo lom ngang mai transformer ani hi anu lo thleng ati le chuan yu chen a chuan nakina mutur che in kalokal liang a tha em tina kal ta ngala buya ni chu tangze nin chuan an local hi lo ni yu chen a chuan thik tak rilruna box si hian rala chang chuan a lo thlir zui renga zianga that tho chuan a tha e chung ko dik tak an ni kalowin rol ve na tur om lo ati ril ruwa buyanin chu transformer han mu chuan a hma a yu chen a fuak na kha ni ti she chuaka yu chen a chu local em ni ti in a hoi kwal vat tinge ni chu ka zon ni a swal nen ati ril ru ve buka yu chen a holam chuan engma ngai to theilo tianga na thi a in ring ngai biak lo tin ni bu chung ko in chu lo langa buyani pa te an ni buyani unaw pa chuan buyani te chuan kumnga liam ta khan so na pa ya hongfu tan za na thlen tu mai ani chuan tu na laklet le chui duamo atia apa chuan bojing yang I unaw nu ni hi chu ba ka kumruk zet chu boxing club en kol to a kumtin in poisa kan choi sok se a hlok nam don lo ni chuan company chang hian I chuakang ati hlok a jinyang a chuan kumruk liam ta khan he yu chen a ringa changin kan nu chuaka hongfu club chungnung bera ka da boka chu wang chuan ka sum siam turin ka let le thei ma se buyani chu alo let to lowang tin a chuak zui maka ti chuan a kara chuan buyani thalak chuanin buyan ibon hle mai no chuin I hnuwa po kan putara hian ala thei hnil thei lo chia ma se min thong kher mai I pasal chu heu chena lo ni renga tin an thalak te chu ena alo zui ruk tir rang thin hi lo ni ti chuan heu chena holam chu an lo chang ta yu chena chuan mulawang maya han kalpel chu atuma ma se jinyang a chuan in mulo na rei ta hle mai champ beni to na rei to nen in nek chu lo lana tho ni kha a han ti kwal vela yu chena chuan bu jinyang I sui chuak ngam zok hle mai zoi tak rum tak si hian atia chen thinrim mai te su championship match cha ron som che katuma lom puisa tamlu tuk ti in sum chu a han soi mu zewa yu chena chuan itana ka be hi iringami alo ti pe choka jinyang a bok chuan in hol thealom ma se hongfu te thil ti dan chui shat kha ka thuai lo te chunga ka ti chen chui mu to kha tin lekha chu peya akal liam pa chuan a hong tur ngai to telin uluk ta kini ngai to don nia ati zui lia yu chinan chu thil pe ka han en chuan buyani ne na an thlak ten lo ni si ina lu chuan message tungin jinyang a kha lo nia ni thum hun ka peyang che ani lo chuan inu pui thar te kha ani mai ti chu ron thona yu chena chuan fakol ngalin kanu puyani lo ani hmanga min vawi du ni chuan omziam lowang avati ta a ita ningma ne lo tak tak kem ti min ti chak zwal sau mai aron tilea yu chena chuan thlak chuenin athu tak hle mai boyani ta hian kom tir reng turani lo ati ril ruwa ti chuan buyani chu fakol ta ngalin buyani chuan ngaidam dil ngai lo alo ti ngala ma se yu chena chuan naktu ka lo horo alo ti nguta tinge ti chuan chang to lovin ata mak zianga bu chu ron thovin nu in how to lo ula in ngei ro aron ti vea buyani chuan ziang
itan chuan engpo ka ti thei alawm ati rilrua atu ka chuan buiani na chuan a rawn huwa Eugene lo chungoi bur hne na chuan enge ni ta a rawn ti ngala I bungrua te chu ta hian anom contract chu top to poisa le in man chu nakina ka rawn pe yang che alo ti ringota Eugene contract so ma iti top chuan penalty pe ka nga yang alo ti fea Eugene chuan ibial pahlui nen inin rem le to ni lom ni ani ne na fa nei chu thai te jok lawami ex thik tire tum vela hian puiche ka peishan lo hetiang game play du ni chuan midang zong zok ro atita a Eugene min ngai thate tangje chu kek sania kanin chen to atop vek to kanin kop thato don bok heklo chu wang chuan contract chu ka ti top lo wang tin a suitcase da chu dalu le tuma ma se Eugene chuan lo dangin inin kara chuan engpo thleng ro se engatan ma ka ti lo contract chu top to ati le chuan buiani thin chu urlutuk Eugene porta khiana tia chuti lai chuan wenli nu chuan Eugene nu chu aron shwai ho he lo ni ron kai lu pa chuan he in hi buiani na leya in rol chu ka du lova ma se tiang hian mo nu hi omtir su a thu du si aron lut ve chawa in chung ko heta in sun tir che batum halania khopui nula ani reng renga keni thingtlang mi te min en hniamani hei in suk po in su ngai lo hi ei po rel ngai lo tiang mishing hi ka ati mek lai chuan Eugene te chuan ron pan fata wenli nu po chuan alet sam ta ngalani Eugene chuan nu tingei lo ho a ati chuan anu chuan in chu tha te mel se thian en kwal pa engtin nge kalo hoirin in nei thalak te in te tinge min shil velo ati chuan Eugene chuan kuncheka ani nei thu chu shil ngal mai chu dua ma se buiani chuan run chong khalin Miss Bu aron tifata Eugene nu chuan vapanin kanau in sen na satlu tu ka ngai lawasin ropui takin kai nei ti rang cheu atia buiani tan chuan arem hlei hlei zel Eugene thu chei ve han tum po chuan buiani chuan chong khalein Miss he kalome atia Eugene en pa chuan kalome nu ati thalea anu chuan alo lom le ngang mai nukul deuh hian he ni hi kalong ngak reng thina atopa to pa chuan alo thleng ve ta e tin a fapu kutle buiani ku chu sui saka Eugene chuan inni na chu thleng thelo ati vele tek teka anu chuan poisai ui wangami anin inte leilain inni na chu hotakin kan man pui the hleinem atia Eugene chuan chu tiang lampo ni lo a han ti ve po chuan katan poisa chu kholi du ni tiro ke sha thiam che lom ma se puitling ni ve to ke ma che min ngai to reng the hleinem in pui hi idam chu ngai chen pui tur zo kania lungai su kanote he nau chi mum fang hian ka tor tir lo wang che arang theyang berin itani ni na chu ka buat sayang ati zela Eugene po chuan hnial chhun som to lovin anu chu a thutira buiani hne na chuan soi deuh hian lovin rol suang che ati supa buiani chuan tinge ka in rol lovang kanuin inni na ne du thu suya engatan ma ka ngai don lofa ma se tiangai om don chuan inni na chu a om khopang tin fe chu kol zuya fe ama sabera chuan in nei na buai pui tu company te lo biala atu ta chuan voina zianga dam tuina chengina chuak dona min lo pui don nia a pathum na chuan bu sengi le bu zianga te in nei na ron shwa yang che ati zung zunga Eugene chu angoi ker mai buiani chuan a hun turmo naktu ka hian tin phone chu da anu la chu alo lom ngang mai Eugene ngai thei to lo chuan buiani chu pochanga khatia phone nei bia ka wang mai khan in nei chu in ring su katilofang kati chuan katilofang ati muka buiani chuan he in nei na ti top thei tu hi thengil ngai su ati velea buian I hmangai mia lo niin
ini na mang ringot te su ext thin urnan mai chuan ikal thui deuh lo mo ati le chuan I boina chia khangai to ro alo ti siam sha ka I bel pahlui ne na inin chen chan chu I lu lu tuk wang le se nei lowa I chen wang hi ni em tia zo chuan o ni e in jam na siama thu han soi dun ve hi ka thelo chu wang chuan thu thluk na ka siam to ni chuan min thak tir tum su loin pot sayang che ti maka kal chu tuma ma se yu chen chuan lo dang bet lein ka thu thluk na chu tiang tho chu ni buyan ikal lo ni chuan ka phwar hlom chenga motora ka khungang che ka thon bo bo kang che tin a soi chailea buyani la chuan laulem lo tak hian ole a thalom ina changa ka pen chwa vela hian he fang khapum pui hi ka le ringem ati le ara